Kan khawpui ber Aizawla motor leh mihring tam lutuk chu hnehin thingtlang lamah ka zin chho va. Ka rin ang ngeiin motor leh mihring chu an tlem hle mai. Motor awm chhun ho pawh ka zinna khawtlan pel leh a chhunga minute 20 dan lek a chang phei chuan darkar dawn te motor tlan hmuh tur zu han awm lova, kal man chu awm hle mai. Tiang ang khuah hi chuan thing hring leh boruak tha hlip tur chu a tam ngiang mai. Ka thlen tuk chuan nupui nei tur hi an lo awm a, kan kawmthlang te an lo ni. Mualzawl zau laiah chuan music play in a puia pang chuan an lam a, a nawm hmel hle mai. Kei pawh dam sam lo e ti lo chuan ka lam ve a, keimahni tawkah chuan kan lam tui hlawm ngang mai. Kan tui vang lai tak mai chuan nula pakhat hian ring fahran hian kan bengchhen thu chu min rawn hrilh a, kan hawi rual thap. Kei pawh mi kar atanga inhai chhuakin in bengchheng tia rawn sawitu chu a aia chiang deuh zawk chuan ka en a, ehe, a va hmel tha reuh tak, tarmit a la vuah zui. Ka tet te atangin tarmit vuah hi ka lo duh ruk theih thin em avang chuan mit khap eih lo chuan ka en vang vang a. Chulaia kan hlim thawm chu thi ka ni mahna, a ang tawn tawn mai. Ka rilru chuan, I hmel that nen i va inhmeh lo e aw tih pah chuan tarmit vuah ho ka star rukna zawng zawng chu a thet darh hneh hle mai. Ar phei chu awm se an inchuh zo rang ngawt ang mawle. A lut zui daih. Chutia engkim than kin tawhin min hau avang chuan hlim hle mah ila tumah chuan lam ta nge ti kan awm tawh lo va, kan hawng ta thliah thliah hlawm a. Nikhat pangpar tui ka lo pek lai chuan chu nula i middle school zirtirtu ang thei zet kha an school lamah chuan a kal a. Ka pangpar tui pekna a lo thlen chuan tui siper chuan a per palh hlauh mai. Ka bul hnaiah chuan lo kal hnaiin, Pangpar tui pek i thiam na nge? a rawn ti leh tawn tawn tawh. Ka lo en reng a, a kal dawn chuan mawl lutuk a la ti hram. Hmeichhia mah ni se va ben buk lawp mai kha ka duh hial a, a kal liam hnu chuan pangpar tui bawk chu ka pek chhunzawm leh nghal a. Ka room tukverh parda kar atang chuan ni zung lo chhuakin mi rawn chhun a, tho chhuak nghalin tih tur a awm em em lo vang chuan thenawmte inah chuan ka leng lut a. Kawngka kikin, In awm maw? ka tih chuan Nuseni, Zuali nu chuan, Aw awm e, lo leng rawh khai, i van tho hma ve a tih chhunzawm nghal a. Nia, tukin chu ka tho hma deuh, khawnge midang hi ka tih chuan Zuali chu exer lah in a chhuak a, midang chhun la mu a tih chhunzawm nghal a. Thinchhe deuh kha a hming chu Zuali a ni. Chuan Zuali chu zing tin exer la la thin a mi ka tih chuan Aw, khua chhe viau te nih loh chuan a tih lai chuan Zuali chu rawn haw zuiin an varanda chuan ni lo chhuahna lam hawi chuan boruak a hip kawk kawk a. Ka enchian leh zual chuan a hmel chu lo tha em a nih hi ka ti rilru neuh neuh a. A rawn men chuan chutia ka lo en nasa deuh chu phawk fahran hian min han melh a. A mit kha alh thei se chu alh nasa viau ang tih tur khawp a ni. A lut daih. He nu hi thian a siam a har dawn hle mai ka ti rilru a. Tuk chhuan ei an peih hnu chuan Nuseni chuan ei ve la a tih chuan Zuali chuan min lo en zeuh a. Ka ei hlau hmel tak chuan a lo ner nung a. Kei chuan, A, ni dangah le, chaw te ka heh si a, Zualin ei tur a chang lo palh ang, tiin ka thutna atang chuan ka tho thur a. Chaw ei tui ule, tiin kawngka ka khar zui nghal a. Sunday tlai a nih chuan thenawmte inah bawk leng lut lehin an lo awm kim vek. Ka nusen, vawiin tlai chu chaw ka lo ei dawn nia, sawm chu min sawm lo, Keimah leh keimah ka insawm a nih chu ka ti a. An ni lah midang hmaizah chi tak an ni a. Aih tih chi va ni suh. Aw le tih chuan min chhang a. A nih chuan ka va inbual ange tih pah chuan kawngka chu ka hawng zui a. Ka inbual zawh chuan thenawmteina chaw ka ei tur thu chu ka pu chu ka hrilh a. Ka nu lo hrilh mai turin ka ti nghal bawk a. Khawsak rela kan lo buai mawp mawp lai chuan Zuali, hna thil avanga chhuak lawk chu a lo haw a. Min hmu chiah chu tum bur chung chuan min melh leh kawk tawh. Nang hi hetah hian a tih lai chuan, Hei, eirawng kan bawl a nih hi tiin ka lo chhawn vat a. Ka bai tui chu ka hawp tir chhin chuan enge kim lo ka tih chuan chi a ti ram hmuk a. Kei chuan chu chiah chu i harsatna a ni ka tih chhunzawm nghal a. Ka nu hrilh tur che ka nei tih pah chuan a pawt hrang nghal a. Ka thianpa ka sawm ve dawn nia a tih chuan kei bawk chuan Sawm ve rawh sawm ve rawh tih pah chuan Nuseni chu ka lo pawt hrang daih a. Thim hlim a nih meuh chuan zanriah ei tur chuan kan inpuah chah a. Kan siam mawp mawp lai chuan Zuali phone chu lo riin a thianpa in a lo kal thei loh tur thu chu lo hrilh a. A hlim lai ber pawhin a tum tih tur khawp a hmel nei Zuali chuan a thianpa lo kal thei lo chu a thlarau chu an khum nghal hlawih hlawih mai. Ka lo nui sak a, vin tak hian nui suh a tih chuan ka thil tih lai chu ka tih chhunzawm nghal daih. Ka tawngtai zawh hnu chuan kan ei chhunzawm nghal a. Pi Biaki, Zuali pi chuan a tupa chu a duat a ni tih hriat tak hian fakna awka nen a tupa chu sa a suah sak a. Ka bula thu Nutei chuan duat ve a chak a ni tih lantirna a mit atanga lo chhuak pangchang mitmeng chuan a en ran a. Mahse Pi Biaki chuan a awm ve ni tih pawh hre lo ang hmakin melh pawh melh eih lo. Ka rilru chu khawih hle mai. Kei pawh ṭin zai rel ve in tlangval tih takah Zuali chuan phur lo fahran chuan pawn thleng chu min thlah a. A luh hma chuan pawt let in, Hey hey, tum hmeli kan tih chuan hming ka nei ve aw tih pah chuan a kut zung chal chu min hmuh a. Rang fahran chuan Mi kut zung chalin an kawk ngai lo, thi rawh in tihna nia sin tih pah chuan a kut chu ka lo vuan nghal a. Tiang te chuan i bulah tunge awm nuam ti ang? I hlim hmel hi mawi daih zawk ang tum hmel ai chuan ka tih chuan ka hlim hmel i hmu duh maw? I thih hunah ka hlim chauh ang tih pah chuan ngeiawm tak chuan a nui lui a. Kei chuan tunge hma hun hria? Vawiinah kan nui a, naktuk a enge thleng dawn tuman kan hriat loh hi chuvang chuan hlim la nui rawh ka ti a. Nuih dan ka zirtir ang che. I rilruin one two three han chhiar la han then lui vel la kan ti a, a then suk mai. A ai nasa in ka lo ti a. Mi biak ka peih em avang chuan hmel hriat ka nei chakin min hre tuan tam sawt hle mai. In lama awm deuh chawtin hna hahthlak ka thawk thei lo tih chu kei lo ka chhungte chuan an hre chiang zawk mah awm e. Damdawi pawh ka ei reng thin bawk. In lama awm ka hne thin em avang chuan an khua chu fangin thingtlang lo inpawh zia te chu ka hre chho zel a. Naupang thenkhatin thenawmte chawthring an dil atang chuan a hriat hle mai bawk. Khawpui apiang leh seilian ka nih avang chuan thingtlang lampang thil chu ka hre lo hle mai. Thul ka hmuh chuan a mawi ka tiin TV ah leh YouTube lamah hmu fo mah ila, a taka ka hmuh chu mawi ka tiin ka tuai let ka tuai let a. Murapu kan tih te chu ka fang vel a, an khua atang hian a hla em em hran lo. A awm dan ka hriatthiam dan berah chuan mithi khur ang taka laih niin a chung chu lungpher hlai taka chhin niin a chanve hnuai lamah chuan fit khat vela zau u awr chauh chu kua awmin mihring leng tawk vel chiah chiah a ni. Chu chu luh leh chhuahna a ni a, ka lut chhin vel a. A zau zawng chu a vang lam hi ka hlam khat vel niin A dung hi ka tang phel aia sei deuh hlek a ni. A lo berah naupang kum sawm naupang kum nga bawr vel sawm lai an len ka ring. An khupa deuh te ka zaw an sawi danin hmanlai nu leh pa ten an feh hlan a, an fate sava lian tak mai mura in a lak mai loh nana a siam a ni tiin an sawi a. Thenkhat lah chuan mura tih chu Mihring hming a ni e, Mura niin chutiang anga thluk tur a ni e an ti thung a. Hetiang kan hmun pawimawh hi humhalin thangthar zawk ten thawnthu mai ni lo, a taka an hmuh ve ngei atana a daltu leh a zar buaitu thenfai hi a pawimawh hle mai ka ti rilru a. Zan tin deuh thaw chuan Zuali te inah chuan ka leng lutin titi hrang hrang te vawrin khawpui lam chanchin te leh sualna san tawh zia te chu kan sawi a. Ka kal zin em avang chuan Zuali naute leh a nute chuan min nel tawh hle mai. Zan khat chu ka awm ve lai ngeiin Nuseni leh Pi Biaki chu an inhau a, Zuali pasal tur chungchang a ni. Zuali lah in pasal neih a la tum loh thu chu a sawi a. Pi Biaki chuan Monu, Monu tih hi Pi Seni ni a, hetiang bakin a au ngai lo a ni. Pi Seni hnenah chuan, I fanu hi fuih ve thin ta che, a tih chuan Pi Seni chuan, Ka fanu hian chhia leh tha hre vek tawh a, a tih chuan Pi Biaki chuan, Ka fapa ka chu la awm se, a tih lai chuan Zuali chuan, A tawk a tawk, hetiang chhungkua inhau reng chhungkua, Aia upa te inhnial rengna chhungkua atang hian tuin nge monu tan min duh ang tih pah chuan tap chungin pawnah a chhuak zui a. A nu leh pi te pawhin eng dang sawi lovin an room ve ve ah tap titih chuan an lut a, hmeichhe ho tak hi chu aw. Kei pawh chuan Zuali chu ka um zui nghal a, Hey hey, en teh tih pah chuan ka awmah bei tir pah chuan a sam rim tui tak mai chu ka chul hliau hliau a. Ka pa ka ngai lutuk, ka pa kha chu ka lamah tang reng thin asin tih pah chuan ka awm chu a chum det det a. Zuali, nang pawh hi hmeichhe dang ang bawkin i chhungrila hmeichhiatna hi thup be i tum niin ka hria. Thil pakhat, i pa hi khawi hmunah pawh awm se a thlir reng che a, i ṭah rualin a lo ṭap ve ṭhin a, i hlim rualin a lo hlim ve ṭhin bawk a. I pa mittui chu hru phak lo mah la, i hlimna khan a lungngaihna a ti thiam dawn lawm ni? I hlim hian i chak loh phah lo va, i chak zawk a ni tih hi hre reng rawh. I pa khan chak tak a awm turin a duh ngei ngei ang che, ka ti a. Monday zan a nih chuan KTP inkhawmnaah chuan inkhawm ve in week kan hman dan tur vel leh tan hun tur vel, item awm thei tur vel te chu an sawi khawm a, an phur hmel hlawm hle mai, a phur awm ngiang lah tak a. Kei pawh chu ka vawi khat inkhawmna ni mah se min lo lawm thiam hle mai. Kum tam tak inhriat awh ang mai chuan kan inbe kual a, group thumah chuan an inthen a, Kei leh Zuali chu kan group awmna a inang lo va, a thianpa kha mahnia chu eia sawm a hman loh avanga a thlarau a an khum tawn tawn kha khami nen khan group khatah kan awm tlang thung a. Ui kan tan a, ka bulah chuan Zuali chu rawn thu in mi rawn nuih ver ver a, kei chuan Kha, min la hua em? ka lo tih chuan, Awi a, tih pah chuan na lo te hian ka darah chuan mi rawn chum tai a. Kan inkawm ngeih tawh hle mai, hun awl a neih chuan kan inah te lo leng lutin thian tha tak kan lo ni der tawh mai. RS-a te inkhelh lai chuan Zuali chu tang hle mai a, ram reh au tak chuan a au a. Kei chuan, Ti daih la, RS-a nen hian enge inlaichin dan ni a? ka tih chuan, A, engmah inlaichin dan em em a awm lo, ka thian a nia, tet te atangin ka inkawm tawh a, a fel bawk a, a fel a ni tawp mai, tih pah chuan a tawng dan vel leh sawi nuam a tih zia chu ka lo en reng a. Thian chauh maw ka tih chuan Enge thil dang awm sei tih a tih chuan ngawih ka chuh ta zawk a. Ka rilru chuan tunah sawi mah ila i pawm dawn lo tih chu ka thinlung chuan ri hauh si lo chuan a lo sawi chhuak a. Zuali nen kan inkawm fo avang chuan RS-a nen chuan kan inhmelhriat tha tawh hle a. A thuruk te leh thil dang midang bula sawi ngam loh te chu min hrilh ta fo mai. Chhuante, thian tha tak i nih hi hre reng rawh aw a tih chuan Awle awle, thian tih pah chuan ka kuah a. Ti daih ila, RS-a chu Zuali ka zawh ang bawk chuan thu chu zawt ve in, Enge Zuali nen hian in inlei chin dan hi ni a? ka tih chuan RS-a chuan, Ka thian a nia, kan tet te atangin kan inkawm a, school kan kal tlang a, buaina nei apiangin ka pui a, a bul hnaiah ka awm thin, Zuali hi ka hma A, engmah hi a thleng thei ngai dawn lo a nih hi, tih pah chuan kan thutna atang chuan a tho chhuakin a kal daih a. Auh chi ah ngai lovin a kal liam tur chu ka thlir liam ta zawk a. A kal liam hnu chuan i hmangaih, i hmangaih lutuk ka ti sap a. October ni nga chu sorkar chawlh zuali hman lai tak tiin ka chhungte leh Pi Seni te chhung chuan picnic relin ka pu huanah chuan kal an rawt a. Thingtlangah chuan swimming pool te leh thil dang changkang awm lo mah se ka pu huan chuan lung a dum hle mai. Ka pu hian sangha dil a neih thin avang chuan swimming pool chu tluk em lo mah se a dil neih saah chuan tui tlem lo la awmin ama tawkah chuan a thianghlim hle mai. An hlim thawm leh nui ri chu theihai buk hnuai atang chuan ka thinlung zawng zawngin ka lo ngaithla a. Ka bulah chuan Zuali chu lo thu in, Nuam i ti em? a rawn tih chuan, Umm, ti lutuk tlat ka lo ti a. Kei chuan, Taka, Zuali, i nu lei pi hi an va inpawh lo ve a ka tih chuan, Nia, inpawh lo lutuk a inhau reng a tih pah chuan Nute-i a naufa an lak lam chu a hawi a. Ni e, ka pa kha accident ni lovin ama inthat a nia, ka pi hian ka nu hi mawhpuh a, pasal ngaihsak loah a sawi a, chuan Nutei hi ka pa thih hnu rei lo teah ka nu hian fa ah a la a, ka pi hian a tunuah a pawm ve thei lova a tih lai chuan Nute-i a khawngaihna mittui chu hru zeuh a, kei chuan ka nau ang tak takin ka en a, ka hmangaih bawk. Engmah sawi chhunzawm thei lo. Titeh, chhun chawfa ka hun tih pah chuan tho chhuakin an chawi siamna lam chu ka pan chhunzawm nghal a. Nilenga ram lama kan chet tlat avang chuan leng chhuak lovin damdawi ka ei zawh hnu chuan zan lamah chuan ka mu nghal a. Inrinni nih chuan Aresa nen chuan kan inhmu hlawl mai. Chhuante, Zuali hi ka hmangaih niin ka hria, engtin nge ka tih ang? a tih chuan, Vawiin tlai lama inhmuhpuiah sawm la, ka lo sawi bawk ang ka lo ti ve a. Aresa phone chu lo ri a, Zuali a ti zawi sap a, kei chuan, Inhmuhpuiah sawm ang che aw ka lo ti thuai a. Rei fe a inbiak zawh hnu chuan, Zualin inhmu lawk ang a tia, thil hrilh tur che ka nei a tia, a ti a. Anih chuan, E, chu va remchang ve, ka lo ti a. Ka lo va hawng e, ka tih chuan nui ver verin, Awle awle, chanchin ka lo hrilh leh cheng a, phone kha i bul hnaiah lo dah la aw, a tih chuan, Awle, ka lo chang reng ang che, ka lo ti a. In ka thlen hnu darkar khat vela liam tihah chuan RS-a hnen atangin phone call chu ka dawng a. Rei fe ka inbiak zawh chuan min hrawng hle mai. RS-a rilru tur chu ka hriatthiampui hle mai bawk. Kan kawngka chu a lo inkik karh karh a. Ka pu chuan lo hawn vatin Zuali lo ni. Ka awm leh awm loh chu min zawt a, ka awm thu chuan a lo chhang a, kei chu TV hma sofa ah chuan ka lo thu a, ka lo maimi chhing vang vang a. Zualte, hei Zuali a tih chuan, E, i lo leng a ni maw, lo thu ta che, ka ti a. Ka bul sofa fit nga zeta seiah chuan inthlahrun hmel tak chuan a thu a. Kei chuan, Thingpui duh em? ka tih chuan, Duh lo e, a ti sam et a. Kei bawk chuan, Eng thil nge ni ta, tun ang ruah sur hnuaiah te? ka tih chuan, Chhuante, ih, ka, ka hmangaih, a tih lai chuan, nui ver ver chung chuan, Tinge, i dang a awk ta mi? ka lo ti a. A nui leh lai rih a, a hlim hmel chu mawi thlawt a ni. A sawi lai a sawi chhunzawm dawn tih chuan kan thlalak tar a lo kal dawn avanga ka tar lam chu hawiin khi khi tunge a a tih chuan a bulah chuan thu in Ni e, khi khi maw? Ka nupui a nia ka tih chuan khi khi nupui maw? a ti let deuh vat a. Aw, ka nupui, kum thum kal ta khan kan innei a. Mahse hei tunah chuan kan inthen rih a, Mizo dan takin a tlan ve lawk a, a lungawi tep ang ka tih chuan a mittui a lo hru zeuh a. Ka haw mai ange a tih chuan a la hma lawm ka tih pawhin awmzia nei thui lo hle mai. A chhuak zui nghal vat a. A hawn hnu chuan ka pi chuan I hmangaih tiraw a tih chuan Zuala hi ka hmangaih lo ka lo ti vat a. Engtik laiin nge Zuali ka sawi a? a tih chuan ka maimi chhing vang vang a. Ka mittui chu dan rual loh hian a rawn luang a. Ni e ka pi, Zuali hi ka hmangaih tak zet a, ka thinlung zawng zawngin ka hmangaih a ni. Ka dam laia tih tak zeta ka hmangaih la awm chhun a nia sin. Mahse ka chhungte pawn ka chanchin hi in hre ngam mang lo a ni a, engtin nge ni ang? Zuali hian hria se a tuar dam thei dawn a mi? A tuar thiam thei lo vang. Kei chu thi mai tur, thla hnih thla thum hnua rawp ral mai tur ka ni a. Ka pi a ni nen chuan he khawvelah chuan a theih ve lo a ni. Hlim se, thian tha tak neiin hmangaih tu dik tawng se la. Ka awm loh hnuah hnemtu leh a mittui hruk faisaktu an awm a ngai dawn asin. Chung hun a lo thlen chuan kei ni lo mipa dang, amah hmangaihtu dik takin a tuam hlawm a ngai dawn asin. Nichina min rawn betu RS-a khan a thinlung zawng zawngin a hmangaih a, hrilh pawh tum a. Mahse hrilh hmain Zuali khan min duh thu leh min hmangaih thu a sawi avangin Zuali hmangaih thu pawh a sawi chhuak duh lo a ni a. A lo lawmpui thiam zawk asin. A thian a hmangaih em em ni bawkin hmangaih a tawn avangin RS-a chuan a lawmpui thei asin. Midang inhmangaihna thawnthu-ah hian Midang inhmangaihna thawnthu-ah hian tu thuneihna in nge ka lo tel ve ngawt ang? A dik lo a ni, tih pah chuan ka awm ka chum dawt dawt a. Ka pi chuan min lo kuah vat a. Khi, en rawh, banga ka tar khi. Ni e, ka nupui a ni lo. Ka thian tha tak. Minute rei lo te ka dam theih nana theihtawp chhuahtu ka doctor a nih khi. Kei hi kan survey nakin maia boral mai tur ka sawi zawm thei tawh lo. Kan pitu chuan insum lek lo chuan kan tap chhuak hawk a. Ni a liam a, thla khat leh chanve lai ka cham reng tawh mai. Ni khat kan inkhawm bang biakin kawta ka lo din lai chuan, Hei thiana tih pah chuan ka bulah a rawn ding ve a. Nupui lo nei tawh a, a tih chuan, Nia, nei tawh, nui sang chung chuan ka lo ti a. Zuali, ka thian tha berin a vawi khat hmangaih neihnaah a hmangaihin nupui a lo nei tawh si a, a tih chuan, kei chuan, Zuali hian min hmangaih a maw? A ni maw ti mai mai a nih hi, tih pah chuan, Titeh, thutna zawng teh ang, ka ti a. RS, A nihna takah chuan Zuali hi hmangaih a, a ni pawn a hmangaih che a, a pawm thiam hunah chuan hmeichhe van nei ber la ni ang mawle, ka ti a. Sawi zawm ta zel ila, tet te atangin in inkawm tawh a, a lungngaih lawm leh hlim apiangin i hming a lam thin a. Ka sawi angin ti la, a hmangaih che tih hi a pawm thiam mai ang, ka tih chuan, A ni maw? Engtin? a tih chuan tih dan tur ka hrilh a. Tih dan tur ka hrilh zawh hnu chuan haw zai relin kan inmang tha zui ta a. Zingtin exer a li thin tih ka hriat avang chuan RS-a chu ka hrilh ang chuan exer chu la ve a. Zuali hnena sawi tura ka tih anga sawi turin ka ti bawk a. An exer la an inhmuh chuan kum tam tak inhre tawh tih takah an nui dun leh hawk hawk tawh. Zuali chuan, E taka RS, vawiin hi ka pa thih cham a nia, min pui hman angem? a tih chuan RS-a chuan, Aw hman ang, hna lam kan tul loh lai tak a ni, a lo ti a. Rei fe hnuah RS-a chuan, Zuali, i hmangaih hmasa ber i chan tawh a, midang hmangaih turin rilru i la siam thei angem? a tih chuan Zuali chuan, A, RS i uang thei lutuk, tiin uang thu-ah a lo lak sak a. Thu tak deuh zawk chuan, Zuali, i lungngaih hlim leh ṭah hun te, pui ngaih apiangin ka hming i lam ṭhin a. Ngati nge hmangaih sawi velah rilru hran i put daih ni tih pah chuan a kut nem thep chu vawn sak a. Lo inngaihtuah la tih pah chuan a kalsan zui a. Ni hnih lai RS-a chu Zuali lakah chuan a inla hrang a, len a thul a, nitin inbe thin kha a reh hmak a. RS-a nen kan awm dun lai chuan RS-a phone chu a lo ri a, Zuali a ti sap a, la rawh ka lo ti ve nghal vat bawk. Rei fe a inbiak hnu chuan Zualin hun a pek theih thu leh tunah rih chuan in date rih a duh thu a sawi a, hmasawnna ni tho e ka ti rilru sap a. Zantir ka damdawi ei zo thuthlenga ka thut lai chuan kan kawngkhar chu a rawn chum dat dat a. Nute i Zuali nau chuan a u a u awm loh lai tak a ni a, a nu leh a pia inhau hrep tih thu chu mi rawn hrilh a, kei pawh chu ka tlan phei nghal a. Pi Biaki chuan Nutei chu a tunu nih loh thu leh fahrah an lak a nih thu a lo sawi bawng bawng a, chutih lai tak chuan ka va nang a. Kei chuan, Pi Biak, thil hriat loh tam tak a awm asin, ka tih chuan Nuseni chuan sawi lo turin a lu chu a lo thing a. Kei chuan, Ni lo, vawiinah thu dik a hre tur a ni, ka tih chuan Pi Biaki chuan, Kan chhungkua rorel tur hian tu ngei nih? Mi rawn tih chuan kei chuan he fahrah tia i sawi hi i tunu dik tak a ni. I fapa khan inhriat lovin midang fa a lo nei a, midangah fa a lo nei a. Chu a fa neihna nu chuan a enkawl theih loh avangin Nuseni hi ṭaawhin enkawl sak turin a ti asin. I fapa thih hnu pawn i monu hian i fapa hmangaih em avangin i fapa duh danah ngaiin a fanu angin a la tuam hlawm asin ka tih chuan Pi Biaki chu meng phawk hle mai. A thu hnawk a, tap nghalin a room lamah chuan a tlan phei a. Thu dik an hriat hnu chuan an inngeiin an riak dun lo chauh a ni ber e. An chhungkua pawh a inpawh tlang leh zual a. A ni tel chuan ka tla hniam chak hle mai. Thingtlang lamah damdawi te leh in enkawlna a that loh avang chuan kan haw thla a. Nitin chuan Zuali chu ka ngaihtuah reng a, a hlim ang em nge a tap zawk ang tih ngaihtuah chuan ni ka vui liam a ni ber e. Ka phone a lo ri a, Zuali a ni. An inneih tur thu mi rawn hrilh a. Kar leh hian bazar turin RS-a nen an rawn zin dawn thu chu min hrilh a. Rei fe ka inbiak hnu chuan duh tawkin phone ka dah chiah chu maimi chhing vang vangin ka mittui chu a hmaa hlim hmel awm thinnaah chuan a luang ngiai ngiai a. Ka nu chuan mi rawn hruk sak a, ka nu ka hmuh chuan ka dam huai mai. Kar thar a ni a, Zuali te a rawn thlen tuk. Kei chu tha tak, dam ang tak chuan ka lo awm a. Tinge, i mit chu va duk nasa ve an tih chuan pangngai tak hian a chhan ni thei awm chu ka lo sawi a. Ngaihthat lohna em em an nei lovin ka hria. Mahse ka tang ka tawng laklawh laia Zualin chik taka min en pawh ka en tha ngam meuh lo. Bazar an tum avang chuan an chhuak zui nghal a, inhmu leh vat tur leh an inneihna a malsawm tur chuan min ti a. An inneih hma ni chuan chau hle mah ila kal ve ngei ka duh thu leh ka hmangaih ber hlim nia ka awm lo tur chu ngai ngam lovin an khaw lam pan chuan kan chhuak chho leh ta a. Ka doctor in min ngaihtuah em avang chuan min zui chho ve a. An inneih ni chuan a mawi hle mai. Tiam thu an chham zawh chuan ka doctor Faki chuan eitur awmna lam a pan lai chuan Zuali nen intawngin, Ehe, nang hi in innei leh tawh mi a? a tih chuan Faki chuan hrethiam lo tak chuan, Tu nen? a lo ti a. Zuali chuan, Aw, Chhuantea nen, a tih chuan, Oi, Chhuantea chu ka damlo enkawl lai leh ka thian tha tak chauh alawm, a tih chuan Zuali chu thawng hle mai. Ka pi hnenah chuan tlan vatin, Chhuantea'n nupui a la nei lo a maw? I zep pui a ni, tih pah chuan a tap chhunzawm nghal a. Ka pi chuan zep chi ah ngai tawh lovin, Chhuantea hian a hmangaih lutuk che sin. Mahse nakin lawka kalsan mai tur, rawp ral mai tur, tih thu a sawi lai chuan Zuali beng chu verh zar mai. Ka pi, eng nge awmzia? a tih chuan, Chhuante hi cancer vei a ni, a tih chuan Zuali chu a thawng kher mai. Cancer, cancer maw? tih chhunzawm nghalin hlimna tluantling a pek theih dawn loh che vangin a thlah che ngai a ni, tiin ka pi chuan a hrilh a. A aia nasa zawk chuan a tap chhunzawm nghal a, nikhaw hre lovin a awm zui nghal a. Tap thawm leh ṭah hla chuan Zuali chu ti harh a. A harh chian chuan Chhuantea an lo kil laih mai a hmuh chuan rang fahran chuan a tlan phei ve nghal a. Ni e, a hmangaih hmasa ber chuan khawvel a chhuahsan mek a ni. Insum zo lo leh midang mitmei veng hauh lo chuan Chhuantea damlo mutna khum a mu chu a kuah thlawp a. A awrawl chhuah meuhin a tap ta hlawp hlawp mai. Chhuantea chu lo meng diar diarin thei leh thei lo hian Zuali a tih chuan Zuali chuan Aw hei heta hi i hmangaih Zuali ka awm e a lo ti vat a. Chhuantea chuan Zuali hmel en trawk trawk pah chuan Nui teh i hlim hmel ka hmu duh a ti tham tiak a. Zuali mitthlaah chuan hmana thusawi Ka hlim hmel i hmuh duh a maw? I thih hunah a tih thu a sawi lai vel chu a mit thla let zut zut a. Zuali chu mittui tla reng chung chuan, Tinge hetiang hian kan tan i tih? Kan chhungkua inrem tir a, kei hlimna min pe a, i awm loh hnuah hmangaihtu tur midang min pe bawk a. Tiin Zuali chuan Chhuantea chu a zawt mawlh mawlh a. Mahse Chhuantea chu a natna chuan a hneh em avangin chhan let duh hle mahse a chhang let thei tlat lo. A tha neih zawng zawng chuan a kuta lehkha ken chu Zuali kutah chuan hneh belin Chhuantea chu a nunna chu chelh rual lovin a liam ta a ni. Zuali hnena a pek lehkhaah chuan he thu tawi te hi a inziak a. Zuali, he khawvelah chuan nang nen kan inzawm a rem ve si lo va. Nitina ka ngaihtuah thin chu nangmah i ni asin. Ka thinlungin a mamawh che a, nitin i hming a lam reng thin. Pian nawn lehna hi a awm a nih ngai chuan chu khawvel tharah chuan ka tan piang ve tawh ang che aw. Pial ralah ka tan i vul ve hun nghakin ka lo thlir reng thin ang che. Khawvel piah, thihna ten thla an zar ve ngai lohna hmunah i tan ka lo awm ang. Hun tha zawkah chuan nang nen kan vul dun thei mahna. An hre thiam lo nang ka hmangaihna che, nang chauvin i hriat kha. Khua rei hian lunglen an hnem an ti, ka tan zawng khua rei a rei mawlh lo. Lal Isu ka awm har min hnem rawh. I remrua pawm turin min pui.